Ka pu biak mawi a nia. Ke tih kha khawlhring tina mi? Aw. Aw khawlhring a nih chu. Chuan hetah ka pi hei hi an in leh lo a nia. Chuan ka pi an nu a lo awm bawk a. Ka pi kum engzah i nih tawh ang? 22. 22 e kum a tam ngaihtuahin a la eng nge ni a la nula khawp mai pi pawh. Chuan hei an in leh lo a ni a, in leh lo an nei tha khawp mai. Hei damdawiin pengah inhriat theih dan tur chuan an in hi damdawiin peng Tawipui PHC damdawiin peng thlang lawk a ni. Umm hei dawr te pawh an siam a, nepnawi dawr. Chuan ka pu nih leh nang kum engzai ni tawh ang? 22 ka kal mek a ni. Ehe inven rual ve tiraw? Awle awle. A nih leh Ih, minpui khitah khawhlui a awm lai khan ih in tlangval vel nge? Aw, nia, minpui a piang ka nia maw? Aw, aw. Tichuan eh tlangval hun thlur zawng pawh kha eh minpui a awm khawsa reng ka ni. Eh, a nih chu. A ni leh minpui a din kha engtik kum vel bawr nge niang? 1936. Eh, a va han bengvar thlak alawm awm. Chu chu Mampui ṭan lo chho mi kha? Aw, Mampui aṭanga chho a ni tlangpui a. Aw. Eh, khaw dang aṭang pawhin an lo kal zeuh zeuh. Eh, a nih leh khilai ram khawhlui chankahna thlen hma khawhlui kha, eh, tun hma aw khawhlui kha a nih leh tun hmain Hemi a minpui ah tih hming a lo put hma a lo pian hma khan ih khawi khawi ram nge eng ram nge? Hei Tawipui ram. E Tawipui ram awle awle e lawm awm e. Chuan ni leh ih helai ih kawngpui a chhuh thlak hi engti kum vel bawr nge a chiah hre lo mahla ih khawngaih in. 1973. Aw Sangkhat Zakua a va han lawm awm e, a bengvar thlak dawng khawp mai min an hmu duh dawng khawp an ngaithla duh dawng khawp. Chuan ni leh Minpui BCM hi engtik vel kum vel bawr apiang nge ni din nge ni? Mampui atanga Kohhran upa pathum kha a lo kal bawk avang khan maw? Aw, chu chu an hming i sawi thei em pakhat a? Aw, sawi thei e. Aw, khawngaih in men. Pu Hauvel, Upa Hauvela. Aw, le le. Upa Challiana. Aw. Upa Thatsaia. E, aw le le, va han bengvar thla lo ang. Chu chu Upa pathum hmang chuan in a ding ta tihna a ni maw? Aw, 1936 ah khan Kohhran pawh a ding nghal tihna a nih chu. E, e, a va han lawm kan hre aw kha kan bengvar phah dawng khawp mai. Ni leh chu laiah chuan i minpui kha in engzat vel bawr nge niang khawhluiah khan? In 27. In 27 aw le aw le e, bengvar thla i tunah chuan a thang hle tawh mai a, tin tunah phei chuan hei A a minpui khua tih kha a ni tawh chuan tawipui khua kan nia aw a veng ang in ti khan a ding tawh a ti mai ang aw le aw le lawm ang a chuan i engti kum vel ang e upa i nih le. 1985. Riat nga chu lai chuan nangmah kum engzat bawr vel nge ni ang aw. Kum 43. E mi fel tak chu nih chu kum 43 ah Upa han ni thei chu fel hle mai alawm awm e. Ih member chu lai bawr vel chu min zat nge ni tawh ang? Member hi kan la tam lo a chu lai vel chuanin ih 300 vel kan ni mai thei. Ai fel hrim hrim e, member 300 chu Kohhran pawl lian thingtlang chu lian thawkhat kha ni hrim hrim e maw? Aw a van lawm awm em. A ni chu laiah chuan upa tu tu nge i upa nipui te Hrethiam. Upa Taihmunga a nia, Upa Chhawntlinga, Upa Ropianga, Upa Thanhranga chu chu an awm a, tichuan khatah khan. Kei leh upa Biakina kha sawmriat pangah min thlang ta a, tichuan upa kha kan awm ve ta nual a nih chu. Mi lar thiau khawtla helai chheh vel chuan kan hmelhriat thiau a nih chu. Chuan ni leh tunah hian i la pension lo tawh? Pension lo. Fel khawp mai. A ni leh. Helai ihh hetia a tawipui awm tawh lovin khami a nunpui khua ni tawh lo a tia kan awm khawm ho hi tha i ti em? A ti tho ve, tha ka ti reng a, eh Hetia khawlian taka kan han awm mah a veng hrang hrang te maw khatiang anga kohhran te pawh hmun khat a lawi vek thei a lo ni ta lo va. Khatia a hrang hranga kohhran te pawh kan lawina awm tawk theuh a kan awm kha a tha ka ti. Kha kha hmunpui zia a tih dan a lo awm ta rawh. Hmunpui kalphung tho a lo awm ta rawh. Chuan khatia Eng nge kan han awm ho chu eng nge chhiat that ah pawh a thlamuan thlak deuh lo tiraw? Umm a zangkhai thlak deuh lo mihring kan indaih deuh a tiraw? Umm pu chu a beng eng nge a bright khawp mai. Chuan ihh tunah hian hei kan lo tum danah chuan hei Tawipui South kan ni tawp a ti mai ang. Chutah chuan Minpui Veng Bazar Harmon kan tih hi ihh Eng nge khaw hmasawnna niin i hria em? A, hmasawnna ni e. Tikhanin hei Kohhranah chauh pawh ni lovin kan khawtlang kan khawtlang inrelbawlna te VC hmun khat ni mai la heng NGO NGO lamah te a hrang hrang a khatia Khawchhung intuamhlawmna tura a veng bik a kan han awm te lungrual tak a hetia chhiat ni that ni a. Kan in a chhiat ni that ni a kan intuam tawn vek tho si tilo. Aw khatiang anga kan intawiawm tawn vek thei tho si. Tin mahni khawbila a tha zawng tura inawpna tha tak kan kalpui theuh te hi a tha hle in ka hria. A va han lawm ka pu chu a lo A thil lo thlir thiam e, thlir dik ka ti a, umm chuan. Keimahni chhungkaw chanchin te pawh han han sawi kai ta I duh tawkin sawi rawh ka pu e, duh tawkin a sawi theih e. Hei kan tunah chuan hei nupa hi kan ni ta deuh mai a, fa hi pali kan nei ve a, tichuan mipa pahnih leh Hmeichhia pahnih an ni a, he nupui pasal an nei ve vek a, tichuan chhungkua ah khatiang khan an an ni pawhin chhungkua an fate kan tute khatiang chhungkaw hrang hrang kan lo awm ve ta nual a, tichuan kan tute taka hi 17 an ni a, tichuan kan tuchhuan te hi 23 an ni a. Tichuan kan tute hi an vai chuan 40 an ni ve tawh a ni. Eng nge hung tak hian ni tawh che tiraw? Chuan i fate ah boral han hlauh te i nei em? Pathian zarah hei Pathian khawngaihna kan dawng a. Kan tu leh fate a hrim hrim pawh hian pakhat mah kan la inhloh lo. A va han lawmawm ve tiraw ka lo hriat ve dan a nia i tiang zawng khan in la inhloh lo in ka hria maw? Aw le le a va han lawmawm em. Chuan tunah hian khawi khua khua nge ang khawsak hlawm kha? Mamit lamah kan fate pathum an awm a, tichuan Tawipuiah hianin a naupang ber hmeichhia kan bulah an awm ve a, kha kha an khawsak dan chu a ni a. Tin, zirna lamah pawhin Pathian zarah an kal tluang ve viau a, MA hi pahnih an awm a, MA chung lam. Tichuan BA hi Paruk an awm tawh a. Eee chhungkaw ropui takin nih chu Tunah hian nu leh pi leh pu in an zir bawk a. Pawl 12 zirlai pakhat leh. Pawl sawm zirlai pakhat, pawl kua pakhat a sang deuh chinah chuan an awm ve a nih chu. Pi leh pu an fel bawk a, chhungkaw phuisui leh ropui tak an nih chu. A lawmawm khawp mai. Ka pi hi khan ka var leh lawk ang e, a pawimawh ka ti tlat. Ai engmah zawh ngai lo, engmah ka zawh dawn lo che chu. Hei chuan ka pi enge Hei ka lo hriat dan dam loh beh chhiat em em thawm pawh ka lo hre ngai lo a lawmawm khawp mai a. Ih tunah hian ih inchhuan lamna hrisel lohna te han sawi tur i nem. A awm ve bawk a maw hei Sarthika te ka lo nei a, Luhai te hi ka lo nei a. Luhai te maw aw aw. Ka hriselna chu tha vak lo a. Aw ei kum ngaihtuahin khatiang Luhai tih vel te kha chu a awm lutuk tawh e. Mahse hei Pathian zarah ka nunna hlim leh hlim hlim mai maw. Khati a han beh chhiat rup ang chi kha kan lo hre ngai lo a lawmawm khawp mai. Ka nei vak lo ti hianin ka dam ve leh mai zel a maw. A zia ka zia em. A va han lawmawm em. Leh ka pu hi i enge thil dang daih kan zawt ang che. Ram hnuaiah hian hei sapui kan tih savawm te sakei te hi inhnaihchilh deuhah hmui nei tawh em? Savawm hi hnaihchilh deuh maiah hianin ka hmu a maw? Sakei tih lampang hi chu ka hmu miah lo, a hlauhawm dang mai hi chu maw? Hnaihchilh deuh a savawm hi kan inhmu a, hetia a kaiza che hmasa theih maiah hian luang bul thlang lamah kawngah a rawn chhuak a, kei kha a chhak lampangah khan ka awm a maw? Kan ngaihtuah ka sat mai dawn mawn chu aw ka ha ka ka han ti a, mahse e ka sat hlum dawn si lo va, eng emaw tin hliam a awm a min bei a nih kha chuanin a buaithlak awm mang e aw tih ka ngaihtuah vang khan ka au tlan ta a, a hlau em em mai a, ka a mawng bulah khan ka au a maw, nasa takin a tlau ta. A lum in a lum ni ber hian ka hria. Chu chu ngaihtuahna fim dik tak a ni ka ti maw? A chhan chu ne i sawi ang chiah chuan sat la a vun te chhah se i sat hlum zo lo anga a hlauhawm ting mai thei a tiraw? I ngaihtuahna chu dik khawp mai. I chu a i sapui chu sum zat bawr veng a nia i rin dan. Chulai chuanin. Sum engzat veng a nia savawm chu? A lian viau a ni. Sum nga aiin a te lo vang. Te lo vang e. Chulai sapui te pawh vichilh deuhin lo tawng a. Kha kha thil awm tak a nia chhan chu maw? Hmanlai chuan a nawp hrim hrim a. Sa sapui a hnai a. Kha kha upa deuh hi chu in tawn zauh zauh tawh hi ka ring hrim hrim a. Ih tun hnuah te ram kan han kal hian tawng tur hi ka inngai deuh ruih thin a maw ka hlau deuh thin a ka ram pilril deuh hlek kal te hi ka hlau thin a. Ram hnuai han kal tak ah hi chuanin. Aw ram hnuai kha chu an ram a ni ve tlat a. A ni ve tlat a aw intawn palh te pawh kha awm tur kha a ni ve a. Sakei erawh chu ka ti thin khawp mai a. A hmunah ka hmu ka hmu miah lo va. Ral khat deuhin i hmu tawh a mi? A thawm a thawm vel hi a hahum kan han tih ang chi hi chu ka hre fo mai a. A ni leh a hahum chu an sawi pui riau mai a enge a turu viau. I ni hrim. Sakei ha hum chu a ring khawp mai a maw? Tin kan hriatna kha khumi Ngengpui lui kam eng emaw khi mi thingkar ram lampang puk ah nih khan ring ringawt a, zanah te hei chhunah te pawh chang chuan a nia. Lui dung hi a khawk bawk a, hlate khuaah khan kan la awm a nia mahse kan bulah rawn hram ang mai hian a ring a ni. Chutiang chuan sawi tlat a dik ang a dik ang. A nih leh thil dang kha inzawt leh lo pakhat chiah khilai i rambuai la ambush a kha khalai khan khawchhungah ngei awm. Aw khawchhungah. E chulai chuan i Kohhran pawlah Enge uaimi lamah te pawi chhiat kha intawk a tiraw? Mithi kha in nei a, i a kalsawn ve thei lo, a tlan chhe ve thei lo a kha i tang deuh nge? Nia a eh kha pu hau vela ania kan upa hau vela kha a ni ta a, a fapa eh Ropianga khan upa Ropianga a ni tawh a hnuah chuan a la ni upa la nih hma kha a ni ta a. A nangni chuan min kalsan lo mai rawh u an tia mi tam tak kha an tlan chhe vek tawh sia lo lamah te mi tlem te kha kan awm a thlan lai tur pawh kha anmahni han thutpui leh thlan han laihsak tak tak pawh kha a lo tul sia chutah khan a min kalsan lo mai rawh u a tia min ui ve sia e a ni tak alawm. Kal lovang kan tia, kan keini chhungkua kha chu kan awm ve ta. Tikhan Chulai chuan a hun ka ngaihtuahin in thil tawn boruak ka ngaihtuahin tlawmngaihna thil tak tak nunna thap tak tak in ning ka hria. Tikhanin thlan kha kan lai ta, kan indah fel chiah tiang khan an inkap tan ta a ni. He mi kan khaw lamah khan he mi Ramhnuai lam mi ti mai ang, Mizo sipai ho ina an rawn kahna silai ri kha chu khawchhung lampangah khanin a rawn ving fur a, a ri hem hem mai ni. A hnaih em alawm tiraw? Aw, Assam Rifle kha chuan leh hemi anmahni kap zawng kha ni avangin Thangpui lam tlang hawi vek kha ni ve thung a, kan hriat ber a silai ri rawn ving Ber ber kha chu i ramhnuai mi ho silai kha hmanrua kha ni ta. Tikhan kan thlir a, hmuh theih chu ni chuang lo va. Tikhanin khami ni kha a buaithlak khawp mai a. Tichuanin an kah fel hnua dar khat dar khat vel dar hnih vel a nih ka ring a khatah khan Assam Rifle Tlai lam dar hnih tiraw? Aw Assam Rifle kha khaw chhungah an lo lut ta a ni. Awle awle. An kah mi ho a kha. Aw aw. An lo lut ta a buhfai min pe rawh u an tia. Buhfai kha kan In tinah khan anmahni awm lo mahse kan lut a tikhan buhfai kha kan la chhuak a, vawk pakhat leh kel pakhat kha man ro an tia. Chu chu an kah thi bang. Aw, a nungdam a la awm ho khan. Aw, ro an la rel hle ni maw tiraw buaiah chuan. An lo awm ang rih a, an thinrim hmel sia maw? An thu awi loh ngawt khan min kap mai duh ta se la kan thi mai dawn a. Tin, min min vaw hrep pawh a ni thei bawk a. Chuvang chuan thu awi kha ngai tlat mai a ni. An duh ang zel khan an tihsak a, zawn rawh an tia, kan zawn a, he mi an awmna hmun thlen dawn thlengin kan va dahsak a. Tikhan kalkawngah te khan an inkahna thisen te kha a luang a luang zui hlawm mai ni. Rapthlak Kha kha aw tikhan kan va kal ka pu khatah khan dah ru an tia kan vawk zawn te kan kel te buhfai te kha kan dah a haw rawh u an tia. Aw chuan ni leh chu chu a ni leh I chuti in va dah chu chulai hmun chu ei rawn bawl nge niang i an kaih ken zel tur niang. A, e an ei tur kha ni mai a. Aw aw. E khati khan khalaiah khan kalsawn hlei thei lovin an awm rih a ni. An awm rih a e. Aw an inphuar a. Aw An thiante ruang pawh chu an awmpui ve hriang a maw? Khang te kha phum ve vek a ngai a. Aw. Khami an awmna tlangah khan thlan te lai ve an phum vek. E chu lai mi Tin, a hliam a te kha engmaw zat hliam khan awm a, helicopter khan chah a, chu chuan a phur a ni, a hliam a kha. Chu lai hun tawng chu a rip khawp in ka ring. Tlangval engemaw eh mi engemaw zah eh mi engzah vel nge ih chu chhiat chu awmpui ang chu chhiat tawk te chu. Eh khuah chuan maw? Aw. Eh tlangval tlangval pawh an awm mang lo. A dik ang a dik ang. Ih pa ho kha mi tlem te kan awm a mi eh nu nau te leh Tlangval lam chi reng reng kha chu eh An tlan bo vek tawh a ni. A ni em em ang umm. Aw le le. I chutah chuan mnf chuan tlem chuan i an hneh lo deuh inkahna chuan an hneh lo deuh chan an chang deuh a vang ve tiraw? A an hneh a a hneh ngaihna kha a awm lo va, tin an an chan danah khan maw an chan danah khan Ani company rawn move kha a ni ta, Lawngtlaia pawh siam tur kha an nia. Tichuan mnf kha 40 emaw 50 emaw lek kha an ni sia, an khatia an kap tur kha an khung zo lo a ni. An khung zo lo va, a hma tawng a hma a hmasa ina hetah mnf awmna tawp An va thlen khan kah tur a ni tawh si a, hetah a hnuhnung lam an la khung lo a kha tam tak an la awm a, company a nia vang khan kha khanin an rawn tuam chho ta a maw? Aw, an awm zing deuh hlek te pawh a ni ve thei ang tiraw, tanhmun an lo siam zau tawh lo te pawh a ni ve thei ang a tiraw? Nia, Khatiang kha nia vang khanin anni pawhin ramhnuai mi lam pawh khan engemaw insaseng mai loh kha chu tih theih kha an nei tawh bik lo va, an hma zawna mi engemaw zat kha chu an kap hlum ve tho va, mahse Sipai khan position an han lak tak tak tawh kha chuanin tih hlei theih tawh bik lo va, silai mu an inneih tam hlei bawk sia, in withdraw deuh mai loh kha chu tih ngaihnawm lo ni. Hmanrua pawh inneih that anga hlei anga tira. Nia. A bengvar thlak luah a lawmawm e. Chuan I ka pu hei hun tha deuh min siam sak a, a lawmawm khawp mai. Chuan hei hi i in chhungkua i nu chhungkaw tan bik document ropui tak a la ni ngei ka beisei aw. Hun a kal zel ang hun kum tam tak a liam hnuah pawh hei hi tu leh fa te tan pawh thil hlu tak a nih ka beisei sak chu aw. Aw aw e kei hi pawh kan lawm e aw. A lawmawm.